technical Khawvel kan lo lom le veka cheu tunchuma chuan kumsang ni somni parukati chua comedy adventure munam mai puitling thlengina munam kanati minions and monster ti chu kan clear hole adonani tour guide Olivier chuan khwalzin te chu Hollywood kai hnoi pho chuan a hmun fan puin chuta chuan E.T. Keanu Reeves le George Lucas te in puya ti chuan Hollywood actor poimo tak tak te lem an en le tur thu soin chumi te chumi nian san nia James le Henry ate ni in vandoi thak takin khwalzin te chuan an lo hrengai ho lo thung Olivier chuan makati in khwalzin te na chuan James le Henry an Hollywood mai ni lo Khawvel puma danglam na an thlen dan te chu asoya ti chuan khwalzin te chu thut khom tirin millions thon thu chu asoi chanta ni kumzabi liam ta a khan millions te chuan thil tum pakhat an neya chu chumi swal torot zon chwa chumi swal ta na tho chu ani anjinga chuan James omin lemzia manga thon thu phwa chu athil nuam ti berte zinga mi ani a chuan te chu shilve thin ma se tu ma chuan tuipui velovin an tumber miswal torot zona chau chuan ril ruan pe hlomani ni khat chu million mit pakhat chau nei hi an mu futa chu million chuan khwa a mu apiang chu chingdar vekin millions te chuan an master tharatan an thlang ta ngala an master thartan chuan palei sangalin James chuan an master lem chu alo ziak ve boka ma se an master chuan thil ti chiat bak ngai to nei lovin alema zia na lung chu ra chiat le mai a hantuma nima sila akea chuan lutin na ati maya zuang kwal wak wakin boina danga in siam bel zela minions te chuan lo pui vatin ake alungtang chu an lak chua sak thei shama ma se hadam taka chut atum na lama chuan lungrem chu chut fu le in na atilutuk chu a na atang chuan alum thlak pha hiala ti chuan an master thar chuan chan ta ni anjinga ho tu ber dika chuan thil thlenga wang chuan James chu adem hle maya midang po in James chu an demin an ngei veka nima sela thil thleng chuan Henry nui chu ati za thung longmanga an zindon po in James chu an bula thutir an phallo hiala ma se Henry chuan lo kovin a bula chuan a thutira James lemzia chu moya te in afak lom boka an pani chuan thian thatak an ni chhauta ni minions te chuan an master thar tur chu zong mole in doi thiam turu tak mai hi ani a doi buwa chuan tharau swal le sakol ko chua theina omin an master chuan midang khoi chu a phallo bur maya ma se ruma chua san chia tia Henry chuan James chu kovin doi bu chu an enkwal duna rabbit du omzet mai chu mu in ko chua an tuma doi hla chu chamin rabbit chu aron chhuaka atira chuan hlo om hmel lo viau ma se amita tang chuan laser ron ti chhuakin kang meya chua pha an master churun langwat ma se rabbit chuan a laser mangin alo kan ral tir ngala James le Henry ate chuan doi hla chu cham le in rabbit chuan khung le thei shama master dang chu chan le pha ma se James ate thian dun chu an inkom ngei zwal pha ta sotani chumeni chuan eta chu tong vele in atong thelo ba ka abenga chet boka ma se engtin tin mo in bethein chulai munan chua san don chuan doi bu chu eta chuan ala ta dayani an master dot let chu mami ania ma se minions toilet paper mamo chuan mami tuam na tissue jok chu lafu in an master thar chu an chan le pha ta ringot maya chutiang chuan master sang chu nei thin ma se an mani chet fel lawa wang bukin an chan le zel thin ani master thar tur zong chuan jin chhun zum zelin chumini chuan an leader dikan zana riana tur kem siama rota James le Henry ate ero kema omve phal saklovin zana chuan an pahnia an om shananga ya ma se an tan chuan in sha chat na hun chani in James lemziak te chu an nui pui vela tu dangan ngai big lo atu ka chuan leader dika chuan kai thotumin Henry chu a har thei reng lo maya dika thinrim chuan tongkam chetak taka an khumin a hawa Henry thinrim insum thei big lo chuan nek tumin atin oi mana
eta chuan lo thelwatin Henry chu bengdaya tuma mase ama zok chuan dika chu nek leng lopin minions te chu an insual buai noi maya chuti lai tak chuan som mang tlan chemek chu mu in chu pa chu an master tan an du ngala an bul maya to lai lir mang chuan an zui ve ngala a tu te sakorpo chu sak dein an zui tangar ngar maya ni chu som mang chuan minions te chu hlavin tlan chiat sanatuma rela zuangka in police te po an lo thleng ve cha minions pakhat chuan rel chu lo thleng sangin police laka chuan an him pha ta ni chuta somhang thian pa chu thlona nen chuan ron langin a thian pa chu a hrui thla ka chuan a waya mase minions te chuan lo man bet thladin Los Angeles kho chunga chuan an potla thei shama minions te chuan zui zelin Henry le James te chuan rel chu an lo khala kho chunga chuan tlan lutin nuaman ti hle somhang chuan a thei anga tlan chiat san chu tum ma se minions te chuan beidong lovin an zui zela lelama Henry chuan an rail break na chu lo ti chia in tlema khomi pui te chu an chu hlum phiar lo chawani atopa somhang chuan tlan chiat na tur nei to lovina tanga chuta an omna lampana chak taka rail lo tlan chuan asuman trep tia midang chu ron in lanin top turin an ron tia engtin tin memorial chu a hun taka an ti ding thei shamani somhang chu lem changmai alo ni a an film director chu Mexani in chu film atan chuan sumtam tak asenga minions te chuan engim ti kholo vekin a mu phak lawa omwa tur chuan ati zuya an film producer te chuan an bantir mayang ti chu athil hlau berani atuka an studio avakalin chuan lam avasiam zungzunga film producer te chu phirni in Frank le Elwood ate an nia Elwood ta chupat hin chetak mayani lain Frank ero pazaidam tak ani le loya ti chuan mexa video nei ang te chu en ho tumin Elwood chuan a thatok lo vai chuan Hollywood a eng film ma asiam ve thei to lo tur thu soin avosa a mexa chuan a hu phur hle ti chuan video chu an han enjan ta a relo te nuwa Elwood chu ron tho chuakin tha ati hle thu le minions te chuan an ti hmu nom zwal thu chu a soita a engtika nge an zo fil thei don ti chu zotin a phur to hle a chuta mexa chuan tridek hian minions honen chuan an tho dun to thu soin chuapa chuan an zo vatur thu a soi bokani ti chuan manmo takin minions te chu a zong kwal ta ngala chuti lain minions te chuan kho chung chu an lo fangkwala dora changte chu ruin mi phekhok ti fai me ka te chuan chiran chaka chumi te thinrim chuan zuin minions te chu mangang takin an tlan chha a chuti lai tak chuan mexa chu ron lang ve che in a motora chuan alu tir hloma a motor chunga chuan balhla te pe in eitur te asiam sakte te a anuwa mexa chuan ngaidam dil masazetin a tho pui du thu chu a shilta a mase thilkal mangeng ma an shat vela bawangin mexa chuan a han shil fia le te a ti chuan Henry and James nena chuan a story siam thina an thu te chu shilin minions te po chuan an lo rem ti ve maya mexa chuan an studio te chu fan pui velin film an siam dan te chu a shil fia pa zela James chu a phur to hle ti chuan shooting an chan don ta a Vikings rual te nen an inswal chunga in an thiam viau chuan project lian thamzo ka an thok dun le don ani shooting chanani rual chuan in betan ngalin minions te chu an tlan chia a James chuan Henry a pui nangenin Vikings te chu tuba ulian thazet nen chuan a chungek maya Vikings te chu pakhate te atuk zalin an in be lai chuan mexan top turin a ron shila minions te chu an ti that thu shilin project lian thamzo ka chuan an thok hole don ta ni relo te chungin minions te chu Hollywood a chuan an lar chak hle a motion picture lian tham tak taka te po minions holir chulangin palace lian tak maya chuan an chen thei pha a an infiam na tu room po a zau tha hle an lar tu ema wangin khoi huna po kalsela mi te chuan an zui zel to maya nikhat chu an thom no tur an thlan lain chhuat no tu kor hak chuan an mit ala tatlat maya chutiang chuan in dress vekin an dress du berb arun ni chhota a relo te chungin sum tam tam tak an thok chhuak derani James chuan film siam chu nuamati in a thei angin mexa chu alo pui ve thina a tangkai hle bok mexa chuan film siam lam chu ati chi takani thu shilin
engtika emo Oscar aladon nge yarin thu asoya chuwele James chuan a Oscar donglai tur vel chu mi thla ngalin balhalim hi adonga atak nge ya don chu achak tak zetani an producer Elwood tale Frank atepo in mai chan nge ya anwa movie a Elwood a chuan cinema chuna sataka a in thlak danglam thu soin an movie te chuan sauna nei to dona mipui te chuan achangtu te thu soi an the thei to dona ni shooting an nei le chuan Henry a chu detective lema changin meche pakhat zuna chuan a waya thu romantic tak soi chunga in a thu soi tur po chu an loken lan sak thapa ma se Henry a chuan a chhiar thiam boxi lo omje nei lova a phun no awang chuan ti ngaina om thlot lova minions dangte po tir zelin tu ma chuan an soi thiam lovani producer te chuan poisa tam tak an sian thlon pha a Elwood te chu a thina rimin minions te po aban ngal mak maya James chuan lo hnialin engtika emo Oscar aladon ngei tur thu chu a soi khum ve saka garte churon langve ngalin minions te chu an hnot chuak ta ringotani Max chuan thaliamin James a hnuk chu a ul hiala engke ma thatle vektur thu in Max chuan alo hnem ve ani an omna pale sa apo lu phalsak an ni to lova an ril ru chu ana ve hle anuwa aru aron surin hulhliap an zon na lama warehouse rausan to chu an mu chuaka chu hmuna chuan an modul mayani James chu amu hil ve theilawa thaeng hnuaya chuan lemziak le mialin ngai tu ana thadeu anei ta a alemziak te chu banga belin zinga chuan phurzet hian Henry chu akai thawa film siam dan tur arwa man chu hmu tirin a film ming chu Minions and Monster ti ani a an leader dikale midang te an ron tho chuan phur takalo hmu tir ve ngalin dika chuan engke ma top to thule master thar zon chu an ti tur om chun ani to thu asoya midang zong po chuan an leader dika chu zuin an pani chuan an zui ve du lawa eta po an lama changin an pathum chuan an kal sang ta ni tlailama chuan Max ava hmu in an idea te chu an va hmu ve a Max chuan tha aloti in thuron te chu ape ve loma ma se engtin nge monster bird chu an nei theyang ti chu azota Henry ate chuan ti dan tur an hriat bik lo thu soin an mang ang man hle chuta Max chuan monster chu nei lo ma se thil dang pek tur nei thu a soita a ano panlaya apa ina ape camera chu hlan chongin film thatak siam tur chuan du sakna a hlana monster chau chu an mamo om chun ani to thu soin akal santa a chuwele eta chuan an master hlui doi bu chu ron phor chhuakin monster chu an nei theidon ta a an lom tak zetani khwalzin te chuan an langai thlak chunzom zel du thu soin Olive chuan dikate master zon dan chu a soi chunzoma dikali apol te chuan robot door ta chu watongin door ta chuan khovel pona changa khovel endika rorel saktura tir ani thu chu soin chumi ati ma chuan assistant amamo masa a mi te chu assistant ni tura somin tu ma in an lo du lawa chuba ka Halloween ani awangin mishing pa ngai ve mai ani chu an ring vekani somhang te chuan khoi an tum tamaya ma se door ta chuan olsam takalo da cha in an khoi chu enga ma ngai lawa an vai chuan da chavekin minions te chuan an master atan an du ta a assistant ni an du thu chu soin door ta po in alo pom ve maya ti chuan an na chu an tran don ta ni lelama Henry a James le eta te chuan monster ko chwa tumin doi hla an lo cham me ka an cham zo chuan me khushing hiron chuakin monster te reu te chu alo chuak lol maya makanti in an be se phalo hle a toys mai an reu em awang chuan an lom lo hle chu monster te po chu a in thiam lo em maya pui theina an nei lo zotin James chuan an film mi tur monster lo om tak an mamo thu asoya chu vele monster shin te chuan a pui thei thu soin ama chu gumi ani thu asoi masate te a ti chuan monster om na chu asya thu soin chulam chu an pantani chuti lain dor da chuan minions te chu an chen na ashwain a chung chu azim hle a an chen om nu la chuan in lenga nei chewa wang chuan alo an khum le a chu vele dor da chuan ei tur nen a thamle kewa a in beng dai ve ta shamani a roommate Floyd ta chu a milsha tir hloma ma se Floyd ta chuan alo lomte chiam lo thung dika chuan an apartment chu chia ati thule engthil ro pui ma om lo thu asoya ma se dor ta chuan spaceship changkang takani thu soin
mishing ten an ria thiam lo nan alan dan atlak dang lam ri thu asoya an planet lama mi te abiak po lok angai thu soin toilet a chuan alut zuiani lelama James ate chuan longpanga an tumram chu pan zelin otar no te an hmua an longa chuan lontir ve in chu otar lo zui tu shak chuan aron be tamaya an long chopin a izo vek chep tia gumia churon aw fakin shak po chu atop chata otar nen chuan an kalsan nala anuwa gumia chuan an tumram chu kokin an thlen chep to thu shil dor ta chu toilet atanga lo chuak ve che in thunei tu ten khovel chu be tura thu an pek thu asoya minions te po chuan an lo phur pui ve hle an chen na mun atang chuan phur taka inzui chuak tham thamin an chen omnu chuan an beng chen thu aron soile a chu vele dor ta po chuan thom dim deu tura shilin malam chu an pan zui le ta ni mi pui te chu an lama tang tura ti in intiam kam na nei turin ati a ma se no pang khesel siam chu ara fu palawangin no pang chu atapa thin rim tak chuan dor ta chu chum wak wakin no pang chu dor ta chuan pet atum tamaya chu vele me che pakhat debi ti mingpu chuan aron hawa dor ta chuan no pang thiam lo zo kani thule an planeta chuan tu po an pe thei thu asoya debi chuan nui chugin chulai hmuna cheng chu ani hmel lo thu asoya ti chuan me chia le mi pa ti an intluk lan theina tura ma an lak mek thu soin dor ta chu mi pa le me chia te chu an intluk tlang tura ni em ti azon zuya dor ta po chuan ni e ti a lo chang ol sam e tin debi chuan a chan na chu adu hle maya relote ti in akal san zui ta ni dor ta chu debi zuna chuan uain minions te hne na chuan khovel be hun chu son hlatani thu asoi ta dai maya me chi ho kong zo chu zuin minions te po chuan an zui vele thor mayani James ate chian ho chuan an tumram chu pan zelin vur cha tak an paltlang hnu chuan puk chunga an luta chuta chuan monster pahni chu vur khang chunga lo omin Howard tale Philip sate an ni a eta chuan video la ngalin gomia chuan monster filan ni thu soya e chak taka lo tura cha zuin monster khang pahni chu a chwa zalen ta ni Howard tale Philip sate chuan khovel an ti chiat vek tur thu soi masa berin Philip sa chuan minions te chu e maya hantuma ma se gomian lodang vatin tu ma an e to lo tur thu le khovel po an ti chiat lo tur thu asoya an nathar chu Hollywood takala James Satan film siamani thu chu shilin monster te chu asiai ruzeu boka monster te po chuan an lo rem ti ve mai bok ti chuan Hollywood lampan chuan kirle an tumta a Henry chuan thil dik lo om tlata asha thu chu James shilin James chuan enga amma alo ngai du lawa film siam chia an ma bak to thu soin akal sana ti chuan monster te nen Hollywood lam chu panin eta chuan a chitlalai vel chu alo record ve zel bok lelama dor ta chu debi bula hli ra oma minions te po chuan zui ve zelin an in ngai zong tange nge a zana te chuan hlim takin thlaeng hnoya chuan hunan mangdun bokani lelama James chuan a thian te chu studio a shwain Henry po chuan lunga iruk na anei ti chu James po in a muthiama ma se a chana zo ma chuan gomia chuan aron be boy vata monster te chuan an nin to thu soin mishing an ei chak to thu an lo soile a James chuan ring hlel de ma se gomia chuan thiam takin alo soifia le vata anuwa monster pahni te chuan gomia nena adang lam thu soin ani chuan ala dang lam lo thu a soi ve thunga thil lian tham le pui jok arwa man mek thu soin khovel e zo turin Irene chu chwa zalena tu a ti chuan phuba chu an la theidon ani ma se Henry chuan an thu soi chu lo shevekin James thebula akal le ma chuan lo dan be antuma refe abe let ve nu chuan monster te chuan man betin a auri chu James te chuan an she a ma se an vakal chuan Henry chuan lo thugru man che ani gomia chuan an film atana monster thade utura sha thu phur taka soipuin doibua om Irene chu ako mua ama ang chu tu ma in an la mu lo thu te soin Irene ko chua chu an tum ta a chumi ma chuan studio chu siam rem photin zinga chuan engkim pe felani to a gomia chuan Henry anen an in mu thu le a in thiam lawanga thilti saka du thu asoya ti chuan clear tu ten mu no man ti theinan alo chua vele Irene chuan ami mu masak ber chu eitir ngala rota
chumi tur chuan Henry chu a in volunteer thu James chu a hrilani Henry a mui chu an tuam tlat sia wangin engma soi theilawa gomia chuan abum ne in James chuan engma a thiam lawa ti chuan shooting chu an tran chho don ta ni ama sabera chuan gomia ron langin khovel chu ti chiat vek ani tur thu a soya doibu mang chuan Irene chu ko chhuak zuin gomia chuan Henry chu e masaber turin thu pe a Irene chuan pan nai zelin a e man trep tia Henry chu atal chhuak thei lo maya tlan chewatin Irene po chuan a zui ve ngala akal na hmuna thil oma piang mai chu ado zung mai ani anuwa James apuina chungenin Irene chu top turin ati a ma se gomia chu Irene chunga chuan chuangin hunrei tak chung phubalak na hunrem chang alo zon to thuwa soita a top tir mai chu atum lo hle Henry chu studio atanga tlan chuakin Irene po chuan zui zela James ate po chuan lo zui ve ngalin Irene la chuan akal na hmuna piang mai chu ati chevek zel maya ti chuan motor chu mu in James chuan khalatum ta ni chuti lain dor ta te chuan pa ka hunnuam tak an lo manga debi chuan dor ta ang mi pa ala ton ngai lo thu so hin ama shethiam em tu atung ni inanga ya an inkis don che atia Henry le Irene te in mek chu an mu ve a an leader dika chuan mang ang takin dor ta chu pui turin angena debi po in dor ta hna chuan Irene chu tuk zal turin alo ti ve che aboka ma se dor ta chuan hlavin atlan chiat san ta dai mai dika chuan minion san ve te chu arwala Irene be turin atira midang zong chu Henry apui turin ati ve bok Irene chuan thila ti chhne em maya monster dang po in lobo zui ve in police te po an ron thleng ve thwaya ma se Irene in rosa chu hlawin an tlan chele ngal veka minions te chuan an ral thuam chu man sakin Irene chu be an tum ta a chuti lai chuan dortan debi chu a apartment a lo shwain an inkal khum daya ma se minions te chuan kong khar chu ti chethein chuta an thil mu chuan an mit ala in puyan ti tak zetani Henry chu a thei top chu atlan chia tum ve hle ma se Irene chuan aman tange nge a gumia chuan e ngal tura thu pe in Irene chuan adol ta dai maya thil thleng chu James chuan lo mu in a motor nen chuan Irene chu avasu a motor chu thi ngalin ban nei thak takin aron thale ngala Henry anen chuan in muzuin anladam chu an lom hle minions te chuan ral thuam mangin an lo be ve a tengnen te chuan na sataka kapin Irene taksa chu a per phengphung maya an ka kwak na atang chuan James ate chu tlan chhuat tumin a in khar phuile ma che at chuan an ron chuak thei shamani Irene in minions te chu e ngei tumin a le ngala chuti lai takin ribeng cheng tak chuan aron top tira dor ta chu a spaceship ne na ron langzuin gumia chu top turin aron ti a ma se gumia chuan Irene chu tu ma dan the ani lo thu a soi thung ti chuan dor ta zui tu minions te chu spaceship nen an ron lang vele ngala Irene chu be zui ngalin an man ro chu a ho hle maya ti chuan gumia po bagle nga tlan sia in minions te chuan Irene chu an hwal beta arwala kapin monster lian ber Irene chu an that theita ni James le Henry te chuan doibu churon kengin monster te chuan tilo sham turin an lo ngen lom loma ma se doihla chu chamin monster te chu an thon let le ta a mi pui te chuan chuang takalo awin tu po mai chu an hlim em vek maya chuta eta churon langin thil thleng chu alo record vek chu alo ni a James a film siam du tak chu an nei the don ti na ani an film siam chu mi pui te en the turin an chhop chuak ta a tu po mai chuan mu noman ti in a to pa chuan adu thu sam Oscar po chu adong ve don ta a ama troi om tur chuan tu po mai chu kal khomin dor te nu pa po an fa te nen an local ve a James chuan bal hlalem Oscar nge chu dongin chu tiang chuan Hollywood a minions te chuan history chu an lo siam ta ni nima sela Oliver story soi ngei po chu lem chan mai ni in James film dot le mi tur alo ni renga a thian hluite zong po in a film thar siam tur chu lo troi om ve in chu ta chuan gomia po alo om ve renga ti chuan minions and monsters chu alo top ta ni